ball naupang a lian ber thleng hian Awle ka channel Jasmine 1991 ah Sedawt College hmingin chibai ka buk leh tak meuh meuh a che u a viewers leh subscriber te in ngaihawm tawh hle mai ah buaina leh harsatna neuh neuh ro khawlhna neuh neuh kan nei vang video te ka rawn dah chhunzawm hleithei lova hun engemaw chen chhung chu tunah chuan hei video Sadawt College kan hlim thla te video ka rawn dah chhunzawm leh thei tawh dawn a a lawmawm khawp mai aw tunah hian buh seng vanglai buh lu chuh lai a ni a hei keini pawh kan riak lut leh dawn a tunah hian thlam kan thleng tawh a a then hi an rawn la kal dawn a buh chilna khawl tih vel nen a inbun rup tawh mai a hei heng te hi fasuar a ni a umm an tunkar chu buh seng leh vaithang kam tih te aw naupang sikul chawlh lai exam zawh school chawlh lai lo ni bawk nen a hun hlimawm tak kan hmang leh turah ngai ang aw umm nuam leh dawng khawp mai kan video te a tir atanga tawp thleng a min lo thlir chhunzawm sak leh tur khanin viewers leh subscriber zawng zawng te ka han sawm nawn leh. Nghal che u a ni e. Hei hi aw ka buh chil khawl siam chhuah a ni a tha khawp mai tah hian buh kan han chil a umm hei ti hian maw fasuar tun hma fasuar sang deuh an siam thin ang kha a ni a mahse hei hi chu awm thleng vel a sangin ka tia aw nghawng thleng vel maw hei hetah hianin a hnuaiah khian. Tikhian phel sep umm lungphur ke kan tia then chuan kei chuan phel sep mal kalin ka tah a tihian kha han chil kha a hnuaiah hianin aw tla thla ar ar mai a maw phur khat phur ahh phur hnih phur thum te chu rei lo te kar lo ah kan chil tla zung zung mai a tha khawp mai aw tah hian leihlawn. Leihlawn ka han dawh ah ti hian kan lawn kai ta a hei hetah he chhung. Ania hei a chhuat tah hian kan buh lak sa kha kan han bun a vawi khatah hian dawrawn ruk lak sa buh zai sa maw hetiang kha kan han bun a han chil ta hnuai hun tla ur ur mai a sawt em em mai a ni hei a chung hi kan zar a a hma chuan tunah tak hi chuan kan hlip hrih a Aaa hei thenawm te pawh buh lak san tiang nasa tawh khawp mai bag 30 dawl chu ni tawh ang u enga te buh a ni a chuan hei zem hi umm hei hi ka zem ka buh zem a ni a hei zem hnih a ni a tam hmel khawp mai phur tia en hi chuan phur za chuang dahna tur ni awm a ni zem hniah phei chuan aw kan la teh fel chiah lo va hei hi buh thlitna kan han thli leng ah chuan ah tin in tin thum kha phur khat kan ti a khatiang ang khan kan la teh leh ang a thlit fai vek hnuah. Result hi kan buh thar zat hi kum inah kan buh thar zat hi ka la hre thei chiah lo va ni. Aaa hei naupang ho ram riak pawn nuam an ti khawp an sikul exam zo an rawn riak a hei in lam ai hian nuam an ti zawk a tihian chhun lamah bun hlanin an lo inkoh kawm khawm a heng lai kawt zau velah hian tual zawlah hian aw. A then an tap a, a then an an lo nui a, aw an lo nui a, an ri nuai nuai reng mai a ni, nuam tak mai a ni, aw. Aw khutah khuan khu rawn bai bai a, aw loh loh mai a, Nungaihdami leh Upianga kha Chaltlang Aizawl. A rawn bai bai cheu ni e. Oh, au nuni te. Hei hetah last ah an nupa in thing thi rap mai. A hei a tlu heng lai a tha lai a hmun rem tha lai hi Thli khanin nuai thlu ve hlek a, pawi khawp mai mahse hei sazu lakah hian rin ai hian a inla him phian mai a, a vui te hi aw a ngai ang angin hei a vui pawh la him tha phian a hei a lawmawm khawp mai umm a tam hian ni a a pawlh ve zeuh zeuh va kum dangah hi chuan a tam vak ngai lo nia kumin chu a tam hian a pawlh ve tlat mai a zia lo khawp mai a hei lawmpa hi a ngah dawn khawp mai ripa uenga chuan hetah nudari te vawiin chu hei an rawn bunga aw u nuni Unaunu te vawiin ni hian buh an rawn chhim dawn a ni. Zothlai te Nghafuanmual College lam atangin a ni an rawn tel bawk a, Nuzari hi paih aw kawnpui a ni bawk a hei sir berah aw Nudari Chite College lam a ni a, tunah hianin. Lalthanga seng runpui an nei dawn tan a ni chak bian bian khawp mai aw seng tak tak deuh le aw kha khan hmer zeih zeih loh le aw nuzari aw aw vanglai a buh seng chak um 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 an vawm lut zung zung mai hei dawrawn hi aw. Reilo te ah khat zung zung mai ni. Kei buh buh seng hi kei ka dawrawn phur chung hian ka thiam thak lo a buai thlak khawp a sirah ka hung dawrawn aw. Thingtui nunga pawh khatah a hung a. Aw. Khatah va dah a. Aw. Aw bawihte phur ta che ka te ka thiam lo. Aw chuti tak. Ka vawm tel zel a ti. Aw ka vawm thelh zel a chhal khaw tlai leh chhung kha e rei thei lutuk. Chuvangin chuvangin e dawrawn in. chhawpa hun kual mai kha ka tan chuan a awlsam zawk ka ti. Umm e zothlai pawh hei a vawikhat sengna chu ni lo khawp mai. Umm chak zeih zeih khawp mai i ruai i la fuh khawp mai hei. Tiang te chuan e chawhma in phur sawm in la hman daih dawn ni. Umm ropui khawp mai. Seng tur lah chu an la ngah sia khi a la awm chho vek a khi lamah khian maw aw chuan hei a karah hianin chhawhchhi chhibung kan tih ang kha umm hei ai um siam nan an hman thin ang chhibung a mum tung piu peu ang chi zawk kha chhi tak ni lo maw aw e chhi tak pawh hei a bulah awm tho va hei ti hian aw chhi tak hian tangkaina pakhat a nei a chu erawh chu tunah hi chuan sawi a rem chang chiah lo va umm thir tu lam mipui lam te khan min lo hrethiam mai ula umm eng emaw rawk khawlhna awm a han sawi mai dawn khan maw. Kan lawm e Zothla Zothla Engtin maw Eng enge nangman maw Zothla tak takin i thil pakhat chiah zawhna Kan zawt ve pah chiang ei buai viau nain a, nangmah bikah enge chhawhchhi chhi bung kan tih hi ah chhi tak kan tih zawk hi nangmah enge tangkaina mihringah mihring taksa hian enge taksa tana thatna tangkaina ang hi pakhat tal sawi tur i hre mial em engtin engtin nge engtin maw khup a chum tha duh a ngawt tinge khup ber kher. Wow! Enge khu khu chum kha enge tangkai na awm. A tangkai lo lutuk e. Oh, ani thei lo zep thei ni nei. Kai chu ni e a puan hnuai thil deuh te pawh ania nge in zawt thui tawh lo mai ang a kum 20 chung lam tan a chuan in kan hre theuh tur a ngai ila maw sawi tam lo mai ang aw chhawhchhi hi thil tangkai tak a ni mipa tan ai mah hian hmeichhia hian an tangkai pui ni tih khanin umm thutlukna siam mai ang aw thla kan ti tlang em ti zawng van phar ang aw Nidari pa thinarim tawh chhawhchhi sawi chuan. Aw eh aw a mi pawh kan ching kan ching lo ang tih hlau khawp ang a result an chhuak chho ang a kum tawp lamah a hei mi pathum panga inbunga. Hma khat bawh pawh zau duh khawp mai mahse le buh hi hei tha hrim hrim a le sen kuak duai duai chu har deuh a ni he ta nei tu nu a ni a hei thlang lama mi hi nu ang chiah ka en ania ni hi ka nu te ka ti thin atang chuan no. Nu ka thlah muang. A kha ka chu ngo lo. Sei chi fi lo o a nu. A doi tiom zia chu thlan mual a kal vel ania zan rei ah. Kha te chu mi pawn en ngam bik dawn lo. Keimah chauh ka ni bik lo. A ti mai mai nih kha. Mi sawi dawih tal hi tum thin a ka nu hian maw a sawi te kha in lo awih palh ange. Ka va dah fel sak mai mai kha sim tur ka sil a mawn tia hei vawiinah ka thleng sil ang deuh in ka ti der a mi rawn hmu fu a aw tripa full leh dawn reng mai tihianin pakhat hian an khawm char char a. Pakhatin lo chil cher cher a, hna sawt khawp mai. Hmunpui lama awm aw tun hmaa thingtlang lama khawsa thin hmunpui lama khawsa ta tiang kha tam tak mual hrang hrang tlang hrang hrang ruam hrang hrangah tunah chuan eizawnna dang. Nen an khawsa tawh a, hetianga thingtlang lama aw kan hnathawh thin dan te buh seng lo hun a buh kan han seng a aw hlo thlawh tiang vel te hetiang umm thingtlang lama lo khawsa thin tan chuan hetiang kan hnathawh dan hi aw in lo la hre vek dawn a lunglen thlak ve thin khawp ang hei hianin umm buh lu chuh kan tih hun lai kha tunah hian kan hmang mek a ni buh lu chuh hun lai umm nuam ve thin em em a ni ram riah te tun angah hi chuanin boruak a nuam tawh si a tui hul tawh boruak hi umm vai thang aw thenin mipa in kan kam a tlai lamah dar thum chho velah ram riah ti nuam tu sazu umm vai thangah zanah thim thim hlimah kan han en a torch light nen an de chuah chuah zel a tun ang hun chho ah hi chuan nuam thin em em mai a ni. In lama awm ai hianin tun ang hunah chuan ram lama khawsak hi a nuam em em mai a ni. Sazu kan han rawh hmui chuk chuk a zingah aw awh hlim rawh hlim ngei mai kan han chhum a thawh hlima chaw ei tan pawh tui takin sazu kan han hmei chuan e ei teuh theih zel mai a ni. Nuam ve tak mai a ni nuam ve tak. He lamah hianin umm a chilna khawl chil tu khawl lam aw ti hianin umm eh mawi te an hei ti hianin lo chik lo vawt pep pep mai a ni hei ti hian maw aw a then chuanin ti hianin ih hetiang an lak sa hi bag ah satha bag ah hian an thun a chu chu an hlap thin a mahse bag te hi vuak chhiat leh a vuak pawp ah palh a awl thin deuh a chuvangin hei tia tih mai hi awlsam zawk deuh a ti hian a til hemi a vuak tih leh hi hnuai lamah a tla thla nghal zel a a awlsam zawk phial a hetia tih hi buh chil dan hi ah hrang hrang aw a inang lo ve a thenin fasuarah an chil a a thenin ti hian thlawh laiah. Aw umm hruih an han lai zawl hlek a tihianin mauin an hlap a til er er zel mai a ni umm a Lalthanga hi aw a kan sawi leh sawi hnu tlemin a bui a buh vui erawh hi chu tha viau mahse buh dang ai hian a til mawh deuh hlek a chuvangin. Hlap tam peih deuh hlek a ngai a, tha a ngai tam ve deuh hlek a ni. Aw tunah hianin hei naupang leh puitling te aw a chang chang van nei aw sweet kan bawr dawn a ni. Aw le ready aw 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 e e e e e a chak chak van nei a daril bawr daril deuhin aw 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 tunge chang hnem ber aw aw. He lamah chu hian he lamah chu pawh hei he lamah chu thei deuh rawh oh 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 dive bro dive bro in oh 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 kha kha rawn kal leh oh oh tlan ru bawm thiam lo lutuk a a hlawmin. A hlawm in vawm a. A karah khan an tam a nia. Umm a karah khan e aw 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 Liani kha aw aw Liani zawng rawh zawng rawh aw aw nek rawh nek rawh Liani nek rawh i lian ber kha a Liani a Liani nek per nawlh nawlh ta che aw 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 khai aw. Lian hi tang rawh aw i lian aw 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 e e e aw lekha lekha le ha va nuam dar dar ve aw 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 kha le kha le kha le aw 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 eh pawl ah hei nuam an ti khawp mai hai sep seuh hlawm mai aw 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 a lian hi ding rawh in ding rawh. A kar velah hian sui ta awm. An hai zarh chhe zo dawn. Aw aw pawnah a theh hmiah hmiah ru seat hmuhna tur a inchuan. Awm em e aw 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 pawi lo ai theh chhuak hmiah hmiah ro a lian hi bun hai darh chhe zo dawn chaw kha hmu leh aw a la awm teuh ang thla mi tang rawh. Khawi lai nge awm? Aw aw Grace-in a hmu mi? Aw kha Grace-in pakhat a hmu ve tlat. Aw a dang a la tam ang ka ring. Aw i va van nei bik ve. A karah han seat a lo awm thluah a. Umm a lian in si buai khawp mai aw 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 naupang lo pawn naupang a lian ber thleng hian e e nuam Naupang chauh pawh a ni tawh lo. Naupang lian deuh deuh ho hian nuam an ti zawk mah tawh. Hauh reng an ngai a maw ti hian. Aw a lian hian a khat tawkin hman leh hman lo hian a au a vin reng mai ni. Aw eh ramriah pawh a nuam khawp mai hei zupawl sa thau em em mai kan ei reng mai ni umm chuan nizan lamah khan vai thang thang sawmruk vel an kam a hei heng ho hi nizan lama awk a nia Elan hei rawn en ve rawh pasal tha sahawn hi umm paruk hi nizan lamah tihianin. Ka han rawh ve mai mai a, a han la chiang teh hei an tle sang mai ni thau siam maw an tlawrh a hnuai thing mei thil chhuan loh phei chuan mei hi tuah ngam an lo tlawrh a zuk far hian hei rap hi ti kang zo mai da umm chuan hei tukin lamah hian a chhiar pawh ka la chhiar chiah lo engzah nge ka aw aw pahnih pali paruk. Pariat sawm 12 nih hi ka lo la chhiar sawm vel kha niin ka hria 12 lai lo ni aw hei hi hei hei hi lian tha khawp mai hei kg li dawn chu ni lo maw aw a thau pawh thau dawn hei a sai muk tan mai a zu pawl sa zu pawl Dik tak mai pawl kar atang a ni tlan chhuak maw? Tlan chhuak hlim. Aw, a dive a kan dive thelh ngat an ni heng ho hi thangah Tikhan vai thangah an va awk sek mai a kan um tlan kha. A hei tukin lam chu rawh chhung pawh rei dawn khawp mai a hei chawhma zen zawn chu sazu rawh a thlamah khawsak a ngai dawn a hei hna thulh thak ngai dawn ni chawhma chu. Lehlamah chuan awh tam leh rawh tur a tam a maw buaithlak khawp mai sazu rawh hi tha heh ve riau leh nghal a mahse le a tui bawk si a umm rawh tur nei lo man awm alawm le a lawmawm khawp mai hei chu pawl sa an maih leh miah miah mai dawn a ni umm a pawh ni se aw a kaw chhung in khei mawlh mawlh phawt mai ang aw umm sazu sel sazu sel zu pawl sa thau lutuk mai paruk sangkhat in kan sel e umm hei an thau sia maw hei mawm in a mawm liam mai a ni dep dep mai a hei tel pek tel pek hlawm kan rep hi ni ringawt mai a ni zupawl sa nizana awk tukin a rawh tianga zan khat rep hi tawk khawp mai a zupawl chu rep rei hian a tui tawh lo a. Ah a sa te lo fip a a thau a mawm rim a hmui kha a lo reh hman thin a zan khat chiah hi rep ila tawk viau a ni umm nizanah chhang sawmhnih ka kam a hei paruk tukin ah lo awk a nizanah pahnih a awk a vawiinah chhunah kan rawt tawh a pahnih tui leh dawn mange tlaiah hian han chhum leh sak ang a maw. Hei hmui huam mai ni Zupawl star original hau em em mai tui dawn lutuk umm an mukbang sak sak chak awm hle mai umm tui dawn lutuk tui dawn lutuk aw sazu Zupawl sa ei duh ve ho kan fans te zawng zawng kha ka lo ei kep vek dawn cheu nia aw. Chuan kuminah hianin sazu hi kum dang angin an til tip deuh hlek a, a chhan chu aah khaw thenkhat ah chuan hrai te an ching a, kan khua ropui khuaah chuanin tumah hian aah a te ber tanga lian ber thleng hian thlawhhma nei ho chuan hrai kan rem ti lo va, a hrai apiang chu. FIR theh luan tan ina umm lock up a dah nghal kan tih avangin chu chu order thu chhuak a ni a, chuvangin kum inah hian ropui khuaah hian tuman sazun hrai lo hrim hrim a, kan sazu te hi ropui sazu te hi aw hetiang sazu hi maw a thianghlim a fresh a ni tur ei lo tur a hrai loh buh ei dik tak an nih avangin. Ngaih ngam takin ngaih tha takin umm kan keih siah kan ei siah siah mai a ni aw a hmei a pahin chuvangin khaw danga mi aw khawpui lam mi te pawh khan ah ropui sazu zupawl sa hi lo ei seh lo ei til tip re re sung cheu tih kha kan chah duh cheu a ni tura hrai hi kan rem ti lo bur a ni kan khuah chuan maw. Suihlung a leng nge nge Zanin chhur thla eng zet zawng Suihlung a leng nge e Pan lai rawl lai nun ten lunglen a tho e Lunglai ril ah dawn ve ang maw rual duh te zawng khan Chuanna dang zo ta tawn ni her leh i maw a leng e hey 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 Awi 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 yeah. Nuam an ti khawp mai a hei naupang ho sikul chawlh lai an exam zo sikul chawlh lai umm ram an rawn riak ve a hei Sadawt college ah an rawn riak ve a nuam an ti khawp a chhunna zanin ti hian an in zui khawm a a chang leh an in bih ruk siak a chhunah aw buh dahna silpauline khuah te an bih ruk kual a tikhan pakhatin pakhatin ven tawp an ngai chhun lamah phei chuanin thula pakhatin a ven loh phei chuanin pawi an khawih hnem thei lutuk a ni leng phei chuan umm. Umm tunah hei a te ber biak an aw hei a thian te ho hi thawnthu fiamthu aw a hrilh dawn a thawnthu an ngaithla thap mai le eng nge sawi dawn le an sawi rawh le i sawi tur kha. Malayan rammawi Peter te hi thingkung ah a lawn a chuk te chu a haw daih. Aw e e e e aw aw e e e e e kha a sawi thiam hle mai kha an lawm asin aw thian te hi aw aw e e e a tluang in pawn a lawm hle chuan a dang sawi tur ila hria em. Awle tunge fiamthu pakhat sawi leh theiin awm em? A tuin maw? A thla mi khan aw a rawn ban a rawn phar hmasa tlat le han sawi rawh le engei sawi dawn le. Hmanah hian zawng pasal pakhat hi awm a. Ngaithla ru. Balhla kungah lawn a a chhuk a saiin a rap pherh. Thil in van hre thei ve fiam thu sawi tur nuam an ti ve khawp mai hei thlam lam thlak tel kawt an lamah hian thu thap hlawm mai a maw khawi maw chapal aw. Vawiin vawiin lamah a in inhlei bawk a khain chapal a bung thluah hlawm mai umm a tha e aw tunah chuan Sadawt college ah naupang student te aw english medium ho in tirah mai kai ah tih kha an rawn entir a rawn saw dawn a ni aw naupan laia an tih thin dan tur hma kan pi leh pu ten tirah mai kai ah an tia ti hian an kawr hnung a inpawt a aw chu chu hei kan inzirtir a vawiin lamah te Sadawt college naupang ho aw a then hi nursery lam te an la ni a umm tunah chuan umm kal turin lo sawm ang aw tirah mai kai ah lo ti rawh se le. Zai khat vawr a suk buk len leh do lem kan chan lai te aw tuah thing fawm a rual kan hlim lai tira mai kai ti chuan danah vuanin khua vel dang lai lung du hlim lai ni te an hey hey hey. Tihianin tumah kan tih leh pu naupang pawnto te ho khan ni leng in tihian a inzui a, a chhun a zanin sirah mai tlaiah tihianin kar thum te an lo bei thin a, hei a lunglen thlak khawp mai. An lo taima thin khawp mai tumah kan tih leh pu te naupang laia. Tira mai kai a tia heng an in kaih te hian nileng zan khawi ti hian a in kai a. Turnipui thlang kawl liamin kum sul a her liam a, Thiam zirna run khat lawi za then a tul a, Vang khaw hmun lo duh zawng te chuan banah vuanin chhing mittui farin mang tha kan ti fo thin a le hey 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 Awle tunah chuanin kan video te kan lo duh tawk leh dawn tawh anga umm hei inrinni a ni a khaw lamah hawn zai kan rel leh tawh dawn a ni umm khati zawng kha tun kara aw buhseng leh vaithang kam aw naupang sikul exam school chawlh lai leh sa sazu zu pawl sa thau em mai mukbang te nena hun kan hman thei chu ka tih zawng kha ni mai rawh se tuna tan chuan. Viewers leh subscriber zawng zawng te in zavaiin bye bye mang tha vek ula.